Zan hian lai kan sawi tak ang khain kan banner hming hi mawi em em mai a, rimawi zan kan inti ngei bawk a, chhan chu kan sawi tak ang khain rimawi mai hi a mawi lo va, kan nun hi a mawi em em a ni. Chuvang chuan Mizo khawvela kan zaithiam te Pantei leh Rosy helaiah min rawn tlawh thei a, kan lawm em em a, chumi hmang zaina helai nangmahni puala zan kan hmannaah hianin in zaithiamna mai piah lo in nun mawina chawi telin zinah hian rimawi zan kan ti a ni tih kha ka inhrilh sem sak ang che a ni. Tichuanin zawhna te ka inzawt chho map map nghal mek a, inchhungkua chanchin maw inchhungkua background te, family background kha khawngaih in a hmasa in hrilh ang che. Umm Saiha hian ka biang a, chuan Lawngtlaiah hianin in leh lo che te kan nei a, tah chuan tunah hian ka pa te an awm a, ka nu hi sang ka pa chu upa ke Zozam Liana nia, ka nu hi Jesai Muri nia, 28 khan chhul cancer in min boral chhan a, tichuan kei leh ka naute hi 2001, 2000 aw tih vel atang khan Aizawl ah kan awm a, chuan ka naute ka khel kawi a ni, Aizawl ah hian kan awm nghet chu ni deuh ber tawh mai ka naute ni. Ropui hle mai, tunah chuan nu leh pa chan ang leh chang tih lai maw? Tichuan nangmah ni line bikah single album hi engzah nge siam tawh a tih kha. Aw i album hi ka la siam lo a, Pathian hi a tha em em a, i music video pawh hi mumal tak ka siam lo reng a, chuti chung chuan mite leh Pathian a tha a, Mizorama gospel hmeichhe zaithiam ber award hi music video nei lo khan pali ka dawng ve a, chuan chutiang chu ni e. Tichuan hla hi i ziak tawh ngai em? Aw, hla hi 2 chuan chu ka ziak ve, ka sa chhuak ve deuh a. Tichuan hla i ziak 2 meuh ziak chhuak tawh chu tam em em mai a maw? Khang zingah khan Mizo hla chauh nge nia, Sap hla nge nia, tin Enge a thluk te kha i siam nghal nge nia, chung te chu kan hriat ang thei dang turin zai mi ten tute ang te tute nge tute nge sak a chutiang i hla ang te chu. Aw, Mizo hnai ka ziak ber a, sap hnai hi chuan pathum li vel bak ka ziak lo a, chuanin a thluk hi ka siam a thluk hi ka dawng tel vak lo ni ka ring a, a thluk ka siam ve ang ho hi tikhan a hla nen khan ka hmeh vel lem lo a tikhan a awm tawp a, ka ziah khan ka dah that khan ka lung hi a awi ringawt a ni ber ang chu. Tichuanin mi zaithiam lar dang thenkhat te hian sak hi min dil ve thin a, amaherawhchu kan la inpe loin kan la pui tel lo chu a ni e. A ni ka chu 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 a vai gospel nge nia lengzem hna te nge? Gospel deuh vek nia mahse hemi environmentalist ka ni ve a kan sawi zau lawk na khawngin hemi nungcha humhalh te ramngaw chungchang ang te hi ka vei ve em em a ni avangin hi kan hla te hi a awm a chuan laksan pah kiau. A lo daih hrilh deuh e. A lo awm e. A ruk te a tih hi thiam a ni tih kha tlangval ho kha kan lo hre dawn nia. Chuan kum engzat hman hian nge i lo zai tan a, chuan mipuiin a kan lo hmelhriat tan a kum emaw i hla i larna bik mipui ten a kan hriat na theihna bik hla. Ka chhungte sawi dan chuan na min zawn bawk a, friend vek kan cheng a, ka hriat theih chin atang hian ka zai a, chuan kaw thei len ve lutuk lo te an nia, chuanin ka zai ve nasa aw chuan chuan ka hmeichhe thiam lo a darh nuai dawn a, khawngaihin in lo chhar khawm mai dawn nia, tichuanin. Sawiah khanin music video mumal ka nei lo a, album phei chu ka nei lo a, ka Ka zai ve deuh ang atang khanin i media lampang ho hian min ziah hi an tum thin a, amaherawhchu lar ang chi hi ka rilru ah awm ngai lo a, chuan tunah ka lar hi pawh ka ti chuang lo a, tichuanin tikhan kan han kal chho ve char char a, Pathianin tul a ti aniang Help album ah khanin ka rawn inhlan e tih various artist Ani zai mi dang te nen khan sak tur khan tlar hnih chauh sak tur khan min thlem thlu thei hram a, tichuanin ka va zai leh a, ta chang khanin Pathianin enge malsawm a ti mai ang, tihan zai ka kal kual char char ta a, chuan ka mi album a hla pakhat Cross thisen tih kha ka sa a, music video mumal tak ni loin ka mi release function a mi ang kha tikhan a chhuak a, chuan chumi hnuah Scavenger project hian science tih hla gothic lampang kha kan ti dun a, chung chu tiang chuan a kal chho thian te nen hei a kar laka tlar hnih khat tih vel tlang khat tih ang chi ang zawngin ka kal chho nasa. A ni khat chu mah khalaiah khanin hei Cheshire takah khan hmeichhe zingah pawh gospel singer zingah pawh zaithiam ber lawmman te lo tawng ta a. Heti khawpin Mizoram khawvel kan hre lar che a, mahse album hi i siam miah lo hi i tum chin lo nge nia chul i ti lem lo a, a lar tawh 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 a, album siam lai hi a ni maw ka lai kar kha. Ni e, zawhna tha tak a ni. Hemi chungchang hi mi deuh in min zawt thin a, khawngaih min lo rin thang ula mi deuh min zawt ka tih khan thil a nihna ah khan ka la sawi deuh tawp zel mai a, ka sawi thla mai lo a. Album siam hi ka tu ka ti kum din a, ka siam nei thei lo a, ka thiante zai mi ho hi album an nei a, tin music video hi 30 sawmli sawmruk chuang te nei ten awm a, an fak awm ka tian thei mah a, kei hi tiang lamah hian ngai ka la lo em em a, umm khat album Hman kum deuh kha hman kum tum hian 2000 aw album siam ka tum a, hma kan lak vung ve deuh lai khan ka nu cancer a boral dawn ka mi ti mai a, a nat vung vang lai kha nia ka nu khanin a lo ka zai hi a duh ber thin a, kei Aizawl ah ka awm a, ka naute enkawlin tikhan college zawh tangin tikhan ka enkawl a. Ka buaipui ve char char a, tichuanin ka nu te lawngtlai an awm a, TV a ka zai hmuh te hian min ngai tawk hi lo tap thin a, tichuanin ka nu hianin album siam rawh min tia ih kan chhin chau ang hei US a te kan awm bawk a, ih ka nu khanin a dam lai khan Guwahati ah cancer treatment chemotherapy te radiation te a tih lai khanin Passport hi min lo siam sak tawh a, dam lo na chung chung khan taksa fit lo deuh khan eng nge passport te kha min lo buaipui a, a ni dream ah chuanin sap hla a sa a, sap hla hi talent dawnna a ni, ih sap ramah awm la zai rawh min tia, keimah tan khan dream thui tak kha a lo nei thin a, tichuan album kha kan han siam chho ve dawn a, recording te track music te kan han siam a, amaherawhchu ka nu kha a chau chho ta zel si a, umm. Lawng kei Aizawl ah ka awm a, i recording leh thil dang khan ka rilru kha a luah ngei thei lo a, haw phei kha ka duh a, ka haw ka haw phei a, ka nu khan Aizawl phei tur min tia chuanin i ka duh lo a, ka nu bula awm kha ka duh a, a chau tawh em em a, enge ruh kawl deuh thaw in awm tawh a, mahse phei rawh album siam rawh min tia. Chuan ka tap a, ah mahse ka nu khan umm ka nu min ka nu khan a bula a fanu nge min hmangaih em em bula awm ai khanin album ka siam a, zaia khatia ka awm kha duh a, chuan tap chungin kan inkuah a, ih umm kan inhak a, min an rem remah hian min chuk a, tichuan tap chungin ka phei a, sorry. Chuanin khata chuan khan ka album siam lai kha ka tah a, ka ti thei tawh lo a. Khata chuan khanin ka rilru ah khanin a ni lo zawng khan ngaihtuahna ka nei nge ka hre lo a, a ngaithla chak ber leh a nghak hle ber ka nu awm tak lo ah chuan khatia album siam tumna kha ka nei lo tho a. Vawini thleng hian album ka nei lo a, mahse Pathian rem tih chuan US ka haw nun chuanin ka siam chho mahna, mahse engmah ka promise ngam lo a, hei chu dawt sawi tih te a awm a. Siam tumna rilru chu ka nei e, i nei e. Tichuan hei Mizaiah te YouTube ah te kan lo ngaithla thin a, a Mizo ai mah hian sap lah hi tam zawk niin ka hre thin a, hei hi enge a sap hla hrim hrim a hi nangmahna music video ah hianin i duh bik nge nia miten an tih tir vang che a sap hla hi siam tam zawk nge ni? Kan naupan lai atang hianin ka pa hi palian ve deuh mai nia, fi druk thuak nia, ama size hian tape recorder hi kan nei sang deuh in dah thin a, chuan phal pha lo hian thutthleng chungah ding hlip hian ka beng chuan a tum mai thla, tah chuan kan ka pa ina cassette a lo lei thin hlui tawh deuh a lo la dah that ang chi te kha a put in sap hla a ni thin a, ka tiang ni vang khan sap hla. Hian min influence a, chuan Mizo hla hi chu ka tuipuina a la rei lutuk lo zawk, frank deuh chuan ka ngaihthlak tam lutuk a nih vang aniang ka sa nasa. A nih tak chu. Tichuan hei I sap lam ah khan i zai tan tir a ka lo ngaihthlak na story tih hla kha i insa i aw pek vel kha ropui in ka ti lutuk a ni i hneh zawk lutuk kha maw chuvang chuanin zeinah hianin a hangin maw a kha hla khian kha ka ti lo nangma remchan mi sap hla a hangin changkhat leh thunawn khawngaih in sak sak ta che. Tunah hian maw? Aw. Enge i chan ang? I duh i duh zawng zawng nangmah hi kan chan ber kha ni. A harsatna vang chuan i duh leh story te pawh kha. All of these lines across my face Tell you the story of who I am So many stories of where I've been And how I got to where I've been Ka sa sual But these stories don't mean anymore You're my world to tell them to It's true I was made for you. Tichuan hei zai tur hianin ram dang hi chu kan zan nge i kal chhuah tawh tih kha Pathian kal chhawng hi ka tawng sa tuk a, ti tin hian Pathian hi a tha ka tihna chu kan sawi lawk ang a, tu mai pawh hi min hmangaih pi mal min sawm bik hian kan hre theuh mai hi a special na a ni ka tia, keipawh i Ka hringnah hian ka ti leh khan lak ang a, Pathian kaihhruai hi ka tawng nasa lutuk a, keimah inhmuh danah chuan mi te ai dawng hlim daih in hria, mahse tiang chiah khan ka bula lian emaw mawi emaw khan Pathian a khawngaihna kha tawng hnem in a inhre ve tho ang, Pathian thatna a ni a. Um, sawi leh sawi tu, album siam bawk si lo, Mizoram chu kan hria a, zai thiam an tam lutuk a ni, ka tiang karah khanin sawmna hi um, Ka dawng ve nasa em em a, tawng chal te lo khan chapo ang a lan te lo ang a, ka chapo lo nia. Tichuan India ram khawpui hi chu tawng hi chu har ve ta lian ta i hre ang che ka kal kim thaw thang tih la chu chuan a hri a hri tih awm e. Tichuanin foreign ah chuan South Africa ka kal a, Malaysia ka kal a, Burma ka kal a, chuan nikum khan foreign kalna hmun nga ah chawmna ka nei a, ka dawng a, amaherawh chu chhungkaw lampang avang te leh enge tin sawmna tia ka dawn hian min sawm hmasa tu tu hi ka ngai pawimawh ve thin a, US hi tum hnih Vel chu hmanah sawmna ka dawng tawh erawh chu Mizoram thingtlang hmun danga ka promise ah program kha ka lo ok hmasa avangin ka lo kal tawh lo bawk a, ka lo hnar te leng chu tawng mawi lo ni lo se tiang khanin mai erawh chu tun tum hi chu ih min sawm hmasa a ka rawn kal ta a chuan ka rawn kal Rawn kal lo ni ta ila chuan Burma leh Imphal-ah program nei tur ka nia, amaherawhchu helai hi min sawm hmasa a, ka rawn kal ta a ni. Helai nasa hian program kha a tawp em em mai a, helai atang i haw chhoh hunah engtiang nge program i hman chho ang? He laia an booking sang sawmna che i kal nghal dawn nge Mizoram lamah khawsa hrih dawn nge? I nia kal mai tur dang kha awm a, amaherawhchu haw chuan chawlhah dang te ka duh a, chuanin Enge India ram lama India rama music lama mi enge mi thiam ve tak pakhat hian min rawn contact reng a, India rawn haw hunah min rawn hrilh rawh a tia project lian deuh a min thawhpui hi tuma hi kum hmasa vel atang khan min rawn be ve tawh thin a, amaherawh chu engmah hi ka sawi ka sawi ngam lo a, a chhan chu tumah hian a awm thei loh thin lutuk avang hian chuan album te pawh chu rilru ah a awm a, Pathian thu thu ni se remchana te kan nei a, kan dam te nih chuan ka hre lo, ka sawi ngam lo e. A lo awm hle mai. Chuan thu dang te hian kai chho ta ila, lehkhabu i ziak tawh niin kan hria a. Eng tukum ah nge i ziah a, eng ang lehkhabu te nge ni, a chhung thu ang chi te a tawi fel deuh takin. Changni 12 South Africa ka kal dawn khan kum tawp lampangah Manners and Etiquette tih ka ziak a, chu chu chet dan phung mawi leh dik khawi hmunah pawh engtinan ui khawi hmun pawh hi ni mai hei ka van sawi thiam lo em i table manners te chuan i nula tlangval indik chungchanga hriat tur te tlangval in tih tur leh tih loh tur te chhungkua a tih tur leh tih loh tur kan huang chin hrang hrang ang chi kha ka hriat leh thiam em vang ni lovin khang ang lehkhabu kha tunhnaia kan Khawvel changkang tawh taka i a thiam zawk leh hre zawk ten an zia lo avangin thahnem ngaihna avangin research bei chuan ka ziak ve a. CM Bangla ah i CM te nupa in anmahni sahimna pawh ngai pawimawh lo khan min release tir a, kha te kha Pathian malsawmna niin ka hria a. Mizoram ah hian tlangpui thuin lehkhabu an siam hianin Hei mithiam bik fal leh zirlai bu te nih ngawt loh chuan copy 10,000 emaw 20,000 emaw hi a ngam huai pawl an siam thin a, risk ka la a. A chhan chu lehkhabu ka ziah dawn khan pawisa engmah ka nei lo a, sikitial pawh ka nei lo an teh deuh khan engmah nei lo khan risk ka la a, tawngtaina nen hian a chawhmeh min pe zel a ti khan lungchhe leh tap chung khan lawm thusawi chung zet khan Kan han ka han ti ve kha nia. Tichuanin copy 40 kha kar khat chungin a fai deuh vek a, kha pawh ka Pathian malsawmna bawk a nia. Tichuanin mi present tur bik hei entir nan hei Pathian kawng leh zarah engmah ni lo mah ila ih thingtlang deuh zawk atanga hei kum upa lam tawh kan pi leh kan pu te rual ten a min lo zawn chhuah a, min lo chi nei, min lo tawngtai ang chang te hi a awm lut lut leh thin a. Tin, tute man present tur tan khan bu 80 vel ang chu ka dah tha a, chuanin jail vel leh hemi youth centre vela an hun awl tawh kha an atana ka dah tel bawk a chung zingah chuan amaherawh chu keimah ngei kalin ka va pe thei si lo a, ka la kal remchang lo ni ber ang chu. Tichuanin bu 60 chu tunah ka chah vek a, kalkawngah thang mek a, hetah pawhin ka rawn lo mai thei a ni. A lawmawm hle mai. Lehkhabu an ziak chhuak thei chu i tum a ruin leh a i inbuatsaihna te ropui ka ti a, i lehkhabu lo thlen hun chu bu khat dollar 50 ka leisak ang che. Ka lawm e. Chuan i lehkhabu tan zam tumah khain thlalak pakhat i post ka hmu a, Puri tuna kan siam nupui rawh. Ka hmeichhe ngaihsan ber a nih hi tia enge engvang nge i ngaihsan na chhan a nih khi ai helai na kan lo hriat mai chuan siam nupui a nia tih bak lo chu hriat kan nei lo kha kha kawngin. Ni e, Mizo tute pawh hi damlai infak hi a tha ka ti a, tin siam nupui a nihna khi chu kei chuan ka ngaihpawimawh ber a ni lo a, Piri hi opposition a awm lai pawha ka ngaihsan leh ka zah a buk lutuk mihring a. Kan inhmuh chang leh India ram khawpui hrang hrang fanga zaia kan kal ka ka zui tum te pawh khan ka ngaisang ve ka khi aniang a bulah ka lai tut zel a, ka ngaihsan a chhan kan sawi nge. Piri hi a mawi a, a thu fel at a, a. A invawng mai tia kan hmuh mai, stage a kan hmuh mai piah lamah hian a ngaihsan awm em em na chu tun thleng hian a sam tikir ngai khawih ngai ang chi te hi a mai en to tel em em a, a tikir a, tunah hian in awih lo ang tak tak chuan kum sawmnga maw in ti mai thei mai la 70 a chuang fe tawh a ni. Chuan pheikhawk sang a la bun peih a, chu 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 chuan a invawn zia leh eng nge Khami vawng tur pawh a hriselna a enkawl that zia a tarlan ka hria a, tin Mizo hnam hmangaihtu a ni ka ti a, a chan chu ruihhlo zuk leh hmuam pirina theihtawp a hma lak tang hian Mizo ha hi a var tawh lutuk a ni, a fai tawh lutuk. Chu chu tam tak hian kan pawmin ka ring a, tin hei lo ah te feh ve lawp lawpin khatiangin hei thawmhnaw thui han tih ve lawp lawp ang chi te hi a nei a, mi frank tak mai hi a ni a. Ih, tunhma chuan ka hriat chian hma ti ve ti deuh mai a, chuan nu zau leh invawng pangngai tak a ni hi ka ring a, amaherawh chu ka hre chiang telh telh a, a induh loh zia te, tin amah a into delh zia te ka hriat chian hian leh Mizo hnam a hmangaih zia te duh ni se thenkhat chuan an sel thin a, ih, Facebook ah te pawh ka lo chan ngar ngar a, then chuan min ngei phah thin a, duh ni se. A pasal zauh tak Pu Hawla hi i zui lo hian inah mu hahdam der der thei a ni, ei tur tui tin reng eiin amaherawh chu i tikhanin a pasal ram enkawlna chungchangah kum upa lam tawh te ni chungin tikhanin invawn ngai tak i function hrang hrangah hian zui kualin Zoram dung leh vang Vairam te kawng chhuk chho zawng zawng Mu hahdam der der ai khan a chumi chiah lah a pasal a ti zau ang bawk a, amah a ti zau ang bawk a, a ngaihsan ang ka ti a tam mai. A ni tak chu. A nih chuan lehkhabu lampang kan sawi tawh bawk a, zirna kawngah hian eng chen chen nge lehkha hi zir? Zirna hi kei chu ka rual awhna lam a ni lo a, i school aw i zai lampang music a a chilh lut thuk ve ang ho hi kan eng emaw ti mawl hui nge ka hre lo a, zirna lampang hi kan rual awt nep ang reng thin lutuk a, kei pawh hi ka BA ka zo a, MA kha ka zo lo a, Air Hostess Academy ah presenter in ka thawk a, chuan DC office ah te khi ka thawk lawp lawp a, chuan chumi hnuah HDFC ah sales manager in ka thawk a, chuan chung hna zawng zawng chu keimah thu ka bansan vek a, chuan Pathian in rem tih chuan Bible a rim taka hnathawk a ei hmu tura a sawi hi tih ka pawm zawng tak a ni a, chuvang chuanin Pathian rem tih chuan leh remchanna sum leh pai te min a pe te a nih chuan business hi tan a rim taka hah taka nge Mizo hnam tima tan mai ni lo Mizo Mizo hnam tana thil tha eng emaw tihna tur kawng a nia chumi chu tih ka duh a chu chu ka dream a ni. Ka lo awm e. Tichuan ngeidan te kan inhre chak a, tin kan zawh tak ang thin khain helaiah USA tum khat ilo kal dawn a remchang lo a tum lo remchang ta trawk. Chuvang chuan USA i lo beisei ang te engtiang nge i hmuh kan Mizo te hi kan nunphung kan che vel hi engtiang nge i hmuh kha hawi. USA hi a kan lo hmuh fo thin a, kan kal changin kan ngaihchang thei em em a, min sawm hmasa ni kum hmasa khan visa interview na khan visa ka hmu lo a, tichuan tunah hian Pathian rim a ti a, ih kal inring lo ru ṭun chung khan ka rawn kal a, ka rawn chhuk thla hi kawng hrang hrangah a. Tichuan building sang pui pui ka tiang ai khanin in insak dan hi tlai a hahdam tak te hi ka duh dan a nia, in compound in nei tha boruak a tha a, ih a nuam ka ti vel vek a, tin kan Mizo naute in changkang ka ti a, ih thil changkang deuh nia ka hriat chu midang in appreciate thiam hi a ni a, thenkhat chuanin enge aw kan rawn kal a. Aw, kan inthlahrung zawk e leh kan zak zawk te ban e, kan pu loin min rawn dawng zawng a, a lawm bawk sia, a zan hrang bawk sia, hei hi eng dang vang nilin Pathian, Pathianin a thawk a, tin nangmahni pawh a hnathawh theihna turin in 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 rilruah a tlawmin enge a in rilru a tha a ni tih hei ka sawi dawn a ni, ka lo em em. A lo awm e. Tichuan hei i zaithiamna chhan te hei vang emaw aw tih te hi ngaihtuah tur a awm a, vawiinah i zaithiamna leh i hmelthatna mai piah lamah maw i nunrawhna te hi engvang nge chuvang chuan he i i lar chhohna theihna zawng zawng te hi i engvang te pawh lo. Chuvangin hei vela i chawhmeh duh zawng maw tui thiam hleuh chi kha min rawn hrilh ta che. Umm elo kaikuang leh bai leh lungei sawpawl ang chi hi tan chu kan han chhuk ta a rawn kal a, bai te leh Mizo chawhmeh kan ngai dawn emaw kan tia mahse lo beng var a barbecue bakah khan Mizo chawhmeh hrang hrang kan tel awm i ka lungchhe zawk te ka tia ka haw hmasa lutuk a ka ei ka ei tui khawp mai Mizoram ngaihna chhan tur a tlem hle mai. A ni tak chu chuanin Zawng lai te kan nei reng maw? Hma bak hi kan la nei theuh a ni. Mihring chuan duh zawng te kan nei a, kan duh zawng te hi kan hrang thei ve a ni maw? Chuvang chuan kan duh zawng ang chi te hi eng nge pasal i pasal duh zawng ang chi te kawng a ring hrim che. Kristian nula nula zawng zawng duhthusam ang tho kha nia i eng nge Lalpa kan tih ka tihpui thei ngei tur hi ka duh a, tichuan kei mihring mihring ka hrim hrim a ka dah pawimawh leh ka tah ka ngaihsan em em chu mi rilru tha hi nia mi rilru tha ka duh a, ka ti deuh tawp ang e Pathianin pasal te min a pe duh ve phal te ni chuan mi rilru tha hi ka duh a, chuanin mi rinawm. I ka duh a, Christian nen pawn mil ka tia i enge nupa nen hun rinawm chan te pawh chan pawh thil awm thei ve a, chuan chan rinawm se chuan i talent a tling zo maw tling zo lo maw thenkhat chuan zaithiam pawh min lo ti lo mai thei a, i amaherawh chu he ka mei eng te tak te hi maw a mi hi min appreciate a min enge talent nei te te ka tia. Min min puibawm tu tur, min support tu tur ang chi kha ka duh. A, kan hre tlang maw tlang hma lo kha. Amah support thei tu tur a duh ber a nih chu. Awle, kan hun te tawp zai kan rel tan tawng a, a tawp ber atan Society, community ang te, a pawl hemi inrelbawlna ang chi ah hian inhmanna te i nei em, telna te i nei em? Aw, Kohhran leh hetiang ang lampangah hianin kan chhuah ve nasa avang hianin hei Executive Committee member ka nia mahse tunah chuan ka ni tawh lo a, chuan a chhan chu kan chhuak nasa lutuk a, kan active hman lo a, midang tan khan kan kal lo zing ang reng che, kan thik awm thei a. Chuan Kohhranah chanchinbua editor te ka nia mahse chu pawh chu ka ti hlei thei tawh lo a, a chhan chu Zaia tia remchan dan anga kal kual hi ka duh thin zawk tak avangin. Tichuanin South East Asia Mission Society Executive Committee member ka nia, chuan Aquatics ah ka nia, chuan Taekwondo ah ka ni bawk a. Kan china kan sawi tak ang khanin helaiah nula Rosie K Remsangpuiin harsa taka a lehkhabu chhuah te chu helai hmunah reilo te a lo thleng dawn a, chung te chu tlangval ho te a bik takin tlawmngai leisak turin ka innei a ni tih kha ka inhriattir ni sela, tlawmngai min leisak turin ka inhriattir a ni. Kan lawm tak zetin Zeinah hian tawmna hun tha tak kan nei che vangin Chuan hma lam rinawm leh na zel tura Pathian in awmpui kai hruai che rawh se tiin duhsakna kan hlan che. Ka lawm a.